ole ngai thatu te chibai le ve kule ma lai hian lal ram moi em mai hi a oma chu lal rama an lan le lan no chuan fapa asmana le fanu singi te an neya an fa te pani chu an engkima an engkim ni in an duatin an mangai hle ni asmana le singi chu lal fapa le lal fanu thatak an ni theina turin thil chi sang zirtir an ni thina lal fapa le lal fanu thatak tin an sha tu le an thiam rang thil zong te chu an thiam vek theina turin zirtir tu thatak mai chuan a zirtir thina ni chutianga enkol na thatak nuaya lo seilian an ni wang chuan an lo tle rol ve nuwa phe chuan an fingin an thiam ema an chuan hle ni asmana le singi chuan thingkung te le ram hnuai vel chu an ngai na ema chu wang chuan asmana chuan apa hnena chuan ram hnuaya thingkung vela chuan chen adil ta a nasa taka apa hnena adil hnuwa chuan apa bo chuan alo rem ti sak ve ta ni ni kha chu midang ang bokin an unau chuan ram hnuaya an kal dun le ta a chuta chuan asmana chuan a unau no singi hnena chuan apa hnena thingkorong chunga chen adil to thule apa inarem ti sak to thu chu a shil ta a singi bo chuan nangma tan chau ilodil ti nem ni ke bo in nangma ang thawin thingker kwak chunga chen ve ka chak ja chui sian lom ni enga tinge ke ma po min lo chui ke ve lo atita a asmana chuan atan po chuan apa hnena adil ve thule apa chuan ani po chu alorim ti sak ve thu chu asoi le ta a anunau chuan an phurdun em maya ram hnuai lai le ve lai tak an nu le pa de chen na lal ina tanga hlalu tuk pok chi lawa thing korong chunga an unawa an chen hun tur chu an ngak hlel dun hle maya ni ti chuan asmana le singi te chuan o thingkung upato tak mai lian em mai chu na thok tu te chu ki ti rin an in tur chuan an siam tir ta a an siam zo hnuwa chuan a chunga chuan furniture an ngai na chung te chu an da lut ve boka hun rei taka chang tua an lo swang tua chin an chak em mai thil ataka alo thlen ta ka wang chuan anu naw chuan an him dun hle maya zana chuan an mani thing in chunga ve chuan tui takin an mu hil duna jingkara chuan sabasha moi tak mai ten an lo kai tho thin ani chuna chuan puna de chuan kal chuakin an thing in kota chuan an una chuan an eidu zong te an eidun china ni tin mai chuan picnic lim tak an mang hi ani ber maya nuwa man ti in an hlim tak zitani ni kha chu an chen huna chuan sipai pani hi lo kalin an nu le pa te hne na changin le khathun hi an ron beta a asmana chuan rang takin le kha chu alo la a achiar ta a singi ne na chuan unau nu nangma ta turani hi lalfapa ringa ribama lalfapa in alo ngai na chi a nupuye ta na nei che dhuni hi kanu le pa te chuan ingai dan te an ron zo che ni atita a singi chuan engtina ni khomo le kha chu lo lati ke ma da turani na chuan enga nge lo chiar ma sak khera ti ba chuan le kha chu alata a asmana chuan lalfapa ringa chu lalfapa mel thatakani ti mi ten an soi changin kalau she to thina ni atia singi po chuan unau nu mel thatak ane ni ti po ke pu in mi soi changin kalau she be to bokani ti in alo soi ve boka asmana chuan ani le singi lalfapa ringa chu pasalata na ne chui du do nim ama chu mote du rengem ti in azota a singi chuan kashilawle tuna chuan ama po kala musi lawa min hutura kanlal rama lokal huna ama ka mu huna chuan thutluk na ka siam thei chawang chu ti ina alo changa asmana ne na chuan chumi kar le zir top ni ya chuan annu le pa chuan
lal ina lo hong tura an cha thu te chu a han choi chun som le boka asmana chuan ma che ala hla thawalum chu wangin ru ina la la chuan lalina chuan hori lawang helai mun hi anwam ema chu wangin kala kham lawani nilai ni vela ho kan tum don nia nilai nia kan ho ni chuan zirtop nia nangma muturin lalfa pa ringa chu local poni che I in chena tur vel chu ilau in puwa cha vek maning ka ringa ni ati a Singy chuan chutia lau in buwa cha vak pu ngai hle nem lalfa pa ringa chuan min hmangai ni chuan ka dan ang hian min hmangai turani ka in chei dan wang le ka thum nu in bel wang mai maya min du ni chuan min hmangai tu dik tak ani don hle nem chu wang chuan ke ma ni na ang hian a ma chuan lau in lan ka du ni ti in alo soi vele ngala an unawa an chen na ram nuai ja le lampanga chuan dawithiam unau hi an cheng ve boka ni kha chu asmana le Singy te lungle nga chuanga luya an lokal kwal vela chuan dawithiam unau chuan an lo mu a me cha jok chuan Lalfanu Singy chu mel tha ati in a I chik ta em maya eng wangin nge ka chen na ram nuai a hian ke ma ai mel tha jok an lo omle ka du lo reng a han ti ngal ringota awuna pa chuan a mel that awang chuan an la ram chung mai ba ka mun tin renga a minga thang hle sin chu wangin ram hla taka thangin lalfa pa mel thatak mai chu ama mutule nupuya ta na som turin alokal don nge ni in an soyani ti in a han soi vele ta a dawithiam no chuan ateu lo mai chu tiang chu ka thlen tir don lo reng ani zonu la chuan lalfa pa chu ane lawang ke man ka nei jok turani ati a chu tia soi zo rwa chuan ama chu zawa terep te maya in chantirin Singy te omna lama chuan athlok phe ta a Singy thi orla chu alak saka athlok bole ta ta ya asmana chuan eng sawang e moningai le khatiang ang sawa nung chang moi lo tak mai kha kala singai lo reng e taka lalfa pa jingan arun tir te hin lo mo nang maron en thli thlai vel nan che arun tir ani mai the sin ati a Singy chuan thu a thlak tak te hi soi zel te chu a oi om lo mai a lo tia anuna chuan an nui dun boka dawithiam hla om tak mai ten anuna chuan en thla in an chunga chuan thil thalo tak ti an tumani ti reng an la shelawani dawithiam no chuan Lalfanu Singy thi alak sakna chan chu a thil mang chuan ama chu Lalfanu Singy ang chia in chantir aduwang alo ni reng maya chu thi chu ane nuwa chuan Lalfanu Singy mele pian mang ang chia chuan ama chu a in ti chang ta ni an unawa ruwa manna an lo siam lo ka nge chuan a unaw pa po chu Lalfanu Singy le lalfa pa asmana te chena thing in bula chuan avakal ta a chuti la chuan Lalfanu Singy le asmana chu tui takin an lo mu hila an chunga chuan thil chalo tak a thleng don ani ti reng an lo ngai tua phak lawa dawithiam chuan an unaw chuan an chena in chop nen chuan adoi ta a mu ro ule tui takin mu hil ro ule chun hi zan anga athim ma lo chuan mu hil charang chu ti in thu a cham ta a chutia aduang taka ti zo nuwa chuan lal in lama kal le ngalin Singy nu le pa te chu adoi mang chuan atibo vele tabokani chun chu zananga engtika ma athim ngai don lawa wang chuan Lalfanu Singy te unaw le laltenu pa po chu engtika ma an lo le thei to don lawa ni ti dawithiam chuan a hria a ngai that takin a unaw nu omna lama chuan a let le ta ni chumin nu ni rei lo te a chuan lalfa pa ringa chu Lalfanu Singy mutule nupuya ta na som turin Lalfanu Singy te rama chuan lungin aron kala awaw pa ma chuan Lalfanu Singy angalem chang dawithiam nu chuan alam hak sa ran tua Lalfanu Singy tak ani lawani ti reng lalfa pa ringa chuan a shelawa
chu wangin a hmel thatak mai a han hmu chuan a duh ngal em ringot mai ani lalfapa ringa chuan Singy anga lem chang dawithiam nu hnena chuan nangma hi Lalfanu Singy chu in nge yang tiru ti in a han zota dawithiam nu chuan o ni e in lalrama iruala lunga let ve ngal turin helai hmuna hiang kalau ngak che ni ti in alo changa lalfapa ringa chuan makati ema ma se in ule pa ti engtin nge ni ang ti in alo zota dawithiam nu chuan kapa chu indau na lama kalme ka chuwang chuan iruala indal ram lama chuan lunga kalve ngal mai turin thu min shilani kanin ne ni tur lau thlendu na kanunen an local ve don chawani ome ti indot alo shil ta a lalfapa ringa chuan ipa chu indau na kalamo ke ma pu in ka champui ve the ringa sin ka sipai te nen kan lau champui ve the ringa lom alo ti a dawithiam nu chuan nilo kapa chuan iruala inlal rama chuan lek ngal turin min du chu kani ani chuan in champui kher angai lawang sipai thatak tak sang tam tak kan ne lom alo tili thlata lalfapa ringa chuan makti deuh hle ma se chunu chu dawithiam ani ti asiat miaw lawa wang chuan athu choi chu awoi ve ta a ole thalum ani chuan kankal do donem ni ang atia dawithiam nu chuan ngoiro reilau te min lau hang luk ro chuta chuan kathil du le ngai nat em mai a uma chu ken tel ve kaduni atia lalfapa ringa chuan ole alo ti ve maya chunu chu Lalfanu Singy ni nge tura angaya ngai thatlo na reng anei lawani dawithiam nu chu Lalfanu Singy le lalfapa asmana te tui takan muthil mek na thing in omna chuan vakalin chu thing in lian em mai chu tereu te maya achan tir ta a apani chuan ala a Lalfanu Singy le lalfapa asmana te chop chuan longlama chuan akal pui ta ni lalfapa ringa telal ram an thlen chuan lalfapa ringa nu le pa le a unau nu te chuan vaw kama chuan lo muakin lim takin an lo chuna Lalfanu Singy anga lem chang dawithiam nu chu anu le pa te an lo thlen ma a thlamuang takle hadam taka alo om the na turin a chen na turin lalina changa lawak lawa chuan in moi le ro pui em mai an lo ruat saksa a chuta chuan dawithiam nu chu a cheng ta ni dawithiam nu chuan lalina changa lawak lo phur hring moi em mai chunga chuan Singy le asmana te unau umna thing in chu ada ta a atet awang chuan mi te chuan an hmureng reng lawa an kalpel vel mai ani lalfapa ringa chuan Lalfanu Singy anga ngai dawithiam nu chu angai awang chuan ni tinin a chen na kula chuan avakal zia thina an chungkua in party an bua sei chang le thilpoi mo an tina reng a chuan a shuai tel ve zel thina ni dawithiam nu chuan Lalfanu Singy anga lem chana mi ma a limpel pujeng le hanin ti felvel chu aning to em maya Lalfanu te chuan thil anei bor ngai lawa wang le chung khata tam tak anei ngai lawa wang chuan chuti angang chuan e tur te po claim te ya ai ve zel angaya chumi ringot po chu aning to ema adu to katam han e buan mai chu a chak thin hle ni ani telin dawithiam nu chuan Lalfanu anga lem chan vel chu aning zual tela party na a lalfapa ringa nen an han kal chang te po chuan a in sum zo lo lek to thina a chen na kula a le nuwa phe chuan in sum thei to lovin ama chu ani na dik tak dawithiam a chuan in chan le tir le in sum bung ruwa vel te chu in show saknan amanga ati chachia mai thina Lalfanu anga lem chana mi ma a nui mel put sang rengte in ti felvel hi kaning to lu tukani e turni se thlem te tia e angai boxi kadu to ka e buan ka chak tu ni chuba ka helai muna chen reng po hi kaning zau zai ta e rang noya ke ma chen muna
ka du dan na le vel kha ka chak tu ni tuna hian ka unau pa hi e tur dam tak nen ka ma hian aronin lan ngal lawani chuan engtik ni ai mo achunga thil thalo tak ka tinge yang ti in ain so satun tu na a unau pa chuan athu chei chu lo hriani om tak mai in re lo te a chuan chulai huna chuan aronin lan ngala dawithiam nu dan chuan e tur dam tak mai aron chhop chak ta a alo in sum re tu em awang chuan dawithiam nu chuan dukana e tur lo in chhop zong te chu in sum mi alovin a e ta buan maya lalfanu angalem chan hi ka ne to lu tu kani ni khat chau lem kan chang lenga chumi hnuwa chuan lalfapa hi ka ti hlum to do na ni atia awuna pa chuan ya tai muni le helal ramalal hi aro puin thil ati theite maya chin chutiang thil chu lalfapa chunga iti ni vai chuan lal chuan kan unau hian shem lovin min chua ho lawang kan unau chunga thil thalo tak I thlen tir ani mai do na chin alo ti wata dawithiam nu chuan ani le Lalfanu Singy-i dik tak chu heta hian ron shwai letla ke ma hi chu min kalbo tir to mai ru ka pe to lawani atile ta a awuna wa chuan chu thil thei ani to lawalum Lalfanu Singy-i le awuna wa chu chhun zana achan ma lo chuan mu hil char to tu ring ka doi to ni ka doi chu ka chu thei to lawa chu wangin an unau chuan engtika ma an lo le to lawang atita a dawithiam nu chu athin ur ema nang hian engthil nge moi lo ti le engtin nge ka omta ka nga helai hmuna lalfanu anga lem chan reng hi ka thei to lawani alo ti hlura ma che a unau pa dawithiam a tak mai chuan chhun chu engtika ma zanangin athim thengai don lo anga alanga ya ma che ni ok lem alo thlen chuan chhuna po khua chu zanang main athim china ni ti reng a she velavani chumini lala chuan ni in o kalema chuna chuan zan ang main khua chu aron thim ta a chuda chuan dawithiamin Lalfanu Singy-i de unau chunga an chia alo man to chu su ta lo umin Singy le asmana chu an ron har chuak ta a thing in atang chuan an kal chuaka an pia loka kullian tak mai oma an mo chuan makanti ema wangin abula chuan an vakal ta a tukvera changa in chung lam an hanen chuan dawithiam nu le unau paten dokan an lokil don lai chu an mota a dawithiam nu chuan kaning to ni ka kham to ta ka zetani nak tu khi lo thleng che lalfapa chu engwang pu in ka ti hlum tho do na ni ti in alo in sho satun tu na chuti lai chuan kongka chumi tu emu in an run ki ka lalfapa chu lokal don anga nga in rang takin dawithiam nu chuan Lalfanu Singy-i thimang chuan ama chu Lalfanu Singy-i anga chuan a in chan tir le tawata Singy-i te unau chuan tukvera changin thil thleng zong chu lo mu in an thu choi te po chu an lo hri ve ka lalfapa asmana chuan Singy-i te na chuan so dawithiam nu chu nangmangin a in chan tir velani chu atia Singy-i chuan kathi kha sawa in kathi or lai min lak sakha khami sawa kha dawithiam nu so ni ti na em ni ang kathi thiam lo hle mai atia lalfapa asmana chuan dawithiam nu in lalfapa chungchang choi kha lalfapa ringa niang a inge moni kan ti fatanga ni lalfapa ringa ti hluma tumani mela chuwangin kan tan nge anga ni alo ti vele boka anuna chuan ruwa manna an siam dun ta ni chumi zana chuan lalfapa ringan dawithiam nu a chen na hmuna a thla chu nuwa lal in lampana alele la chuan lalfapa asmana chu konglai taka chuan alo ding ta a lalfapa ringa chu tulai le ratang chuan chukin lalfapa asmana nena chuan tunge ni engwanga ka kong dala lo ding nge ni ti in a hanzo ta asmana chuan lalfapa asmana Lalfanu Singy-i unau pa kani e ti in alo changa lalfapa ringa chuan indona changin in lo hole to ti nem ni ani chuan khunge nu le pa te
tiin alo zuta. Lalfapa asmana chuan eng indau nama a lava sulai kula meche mek chu ka unau Singy ni lovin dawithiam ani chu kani ka unau Singy chu kabula meka tuna ka unau Singy angalem changi ro chu dawithiam sual tak mai ni e tiin lalfapa ne na chuan asoita a lalfapa ringa chuan eng thunge moi suile eng tinge chu soi chu ka oi theyang alo ti a chuta chuan Lalfanu Singy chu abirum na jang chuan arungkal chuak veta a kema hi Lalfanu Singy diktak chu kani e local la thilom zia diktak chu kan hmuti rang chi atia lalfapa ringa chu dawithiam nu chenna kulama chuan an hruai le ta ni dawithiam nu chena inbul an thlen chuan tukver tang chuan an en le ta a chuta chuan dawithiam nu chuan Lalfanu Singy thimang chuan amani na pa ngaya chuan alo in chan tir le meka an en renglai chuan a in shau sale ta tun tu na kaning to ni ka kham to ta ka setani Lalfanu angalem chana mi ma a hlim mel putle in ti felvel hi ka kham to ta ka setani e tur la chu tlem te a e zelangai box si ka du to ka e tur e cheu ka cha kani tuna hiang ka unau pa helai hmuna hian e tur tam tak ne na aronin lan lo ani vai chuan achunga engthil ne ka ti tun achak lo via wang atileta a chutia asezo rual chuan a unau pa chu chulaya chuan lo lang veli ngalin chu dawithiam nu ma chuan e tur tam tak mai aron chhop sak le ta ni dawithiam nu chuan in sumya lovin ahma e turum te chu a e le buana a e pa chuan a ang le muar boka ni khat chau ka hak le shamang ni khat ala le huna chuan lalfapa hi ka ti hlum to nge don ani engma in min tang lawang atita a unau pa chuan I ata immunili he rama lal hi thil ti thei tak mai ani sin chutiang thil chu lalfapa chunga iti ni vai chuan kan pani hian min shem nge don ani alo ti le wata dawithiam nu chuan ani chuan Lalfanu Singy tak chu helai hmuna hian ron hruai let la keima hi chu min tlan bo tir to mai ro atileta a unau pa chuan chu thil thei ani lawani Lalfanu Singy te unau chu chun hi zan anga athim ma lo chuan muhil char turin an laka doi kalong mang to a ka chu thei to lawani an ni chu engtika ma an lo kir le to ngai lawang atileta dawithiam nu chuan ani chuan ti dan tur dang ka ngai to mai angai ni chu naktuk jinga lalfapa chu min hruai tura alo kali huna achunga chuan doi kalong manganga an lal in chunga po doi ka mang bokanga ti chuan helai hun hi kan tlan san to mai don ani atita chu vele chuan lalfapa jinga le Lalfanu Singy te unau chu dawithiam nu ina chuan an lo luta lalfapa jinga chuan chutiang thil chu engtika ma a thleng hau lawang ti in thin rem takin an nena chuan a choita dawithiam pa chuan mak ti takalo en chungin engtin nge lo chhuat thei engtin nge helai mun hi in lo thlen thei chu alo ti lalfapa asmana chuan a chan chu zan ang maya chun alo thim tak wang ani ti in alo changa dawithiam chuan tak mo chu engtika nge lo thlina ti in alo zot le he ho lalfapa asmana chuan tlema isya na te azaw ve de huna chung thil chu ila che thiam ve mayang ti in alo changa chutia asoi zo rual chuan lalfapa ringa nen chuan dawithiam pa chu an beita Lalfanu Singy bo chuan a thi churang takin alo la let ve boka chumi nuwa chuan dawithiam nu te unau chu an phuar bet dun ta ni Lalfanu Singy chuan a unau pa asmana nena chuan unau pa engpu ni che arang the ang be ring kan nu le pa te nena lekha kan thon watanga ni kan chin engma an redon chi lawa min ngai twa to mu ding ka ring atia ti chuan an nu le pa te nena chuan an dam cha ti te sha ti rin lekha an wa thon ta ni ok le mawang chuan
Lalfanu Singy-i nu le pa te po chu an lalrama chuan an lo let ve le tua an fa te ne na changa le kha an lo don nuwa chuan an nu pa chuan lalfa pa ringa te lalrama chuan an kal dun ve ta a chuta chuan lalfa pa ringa le Lalfanu Singy-i chu anin nei ta a lalfa pa asmana le lalfa pa ringa unau nu la mel thatak mai po chu an lo in ngai na ton ve ve boka an ni po chu an unau te in nei ro chuan lal ina chuan anin nei ve boka an zawai chuan lim takin an ta ni dawithiam unau te ro kha chu ok thingkung lalfa pa asmana le Lalfanu Singy-i te an tan tir na hmuna chuan an unau chuan an tang ve le ta thunga an ni ro chu engtika ma chun zan anga alo thim huna po an lo har chuak to don reng lavani mi te chunga thil thalo tak ti thin tu te hi hun engemaw chen chu tluang viau angin lang ve bok ma che atu ba chuan van duaina le harsan na in anan chin hun a thleng ve le nge thin ani ti kan she thar le theu don nia ole tuna chuan pathian thu ilongai thlang u thushil tu bungsom pani na changkhat na thu hi kan chiarange iwangla hian ichiam tu shereng ru ni thalote alo thlen ma le lom na reng kanelave iti na tur kumte alo nai ma hian keni iswaring tu te singa bo hian kan nuna harsan na alo thlen lawa kan nuna tluan viau lai chuan pathian mamu em lawa in sia te po kan lo mai theya masi ani na taka chuan englai po hian lalpa hi kan mamu em zoka atel lo chuan engti na ma kan nilawa chuwangin ama kan hnaya anne na kan reng hi apoi mo hle ni kan nuna kal chuan lai le harsan na kan to lo lai po a lalpa kan bel hlata anne na fian rel chung chai te kan nei reng thina ni chuan harsan na le mang anna kan chunga alo thlen huna po lalpa chuan min chel reng thin don ani